Vawiin hi June ni 20 kum 2026 inrinni a ni a. Vawiin chu Mizorama la awm ngai pawh ka hriat ngai ni lem loh dawr danglam tak mai hawnna hun kan nei dawn a. Tuna kan awm mek na hi Sakawrpuli bul KC Face Pack kan tih thin aw KC Market building bulah kan awm mek a. Hei helai step ah hian kan han chho ang a, chhak lamah khianin Ahh bazar pui khami bul atanga step a kan chhuk thla mai kha hemi KC market building ah hianin ah kan han lut anga ah helai step an maiah hianin kawng an aw step kawng an maiah hianin optical aw tarmit zawrhna dawr kha a lo awm a helai tarmit zawrhna dawr piah chiah tah hian dawr danglam tak mai hawnna Piru Muanpui dawr hawnna kan nei dawn a ni. Aw vawiin tlai ah hianin kan thiannu kan nu ni bawk ah kan thian tha em em mai kan unau nu ni bawkin helai hmunah hian ama kut chhuak kut ngei a ih a phiar chhuah te thawmhnaw kawr a chi hrang hrang kha pheikhawk te bag te shawl te chi hrang hrang hi a siam chhuak a hei vawiinah hian K C market ah hianin dawr hi a hawng dawn a hei vawiinah hian. A hun rei lo te kan rawn hmang dawn a, hei Bichaw channel a kan lang thei pawh hi kan lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa ang a. Chuan tah hianin hei kan thiannu observer khawngaih hetah a lo kal chel a, umm ani hian min hawn chak dawn a, ih hei vawiina kan thil tih hi a bul atanga ruahman lawk a tih ang kha a awm lem chuang lo a, ih phuah chawp vek a nia, amaherawhchu chu kan thiannu tana kan din ngheh theihna turin he thil hi Ia he hun hi kan rawn hmang a ni tih kha kan han sawi duh a ni. Chuan mic hi ka peng a, chuan ih dawr hawnna hi ani hian a lo nei ang. Aw vawiinah hian Zokungpui Laphiarna hmunpui ka hawng dawn a, a neitu hi Pi Romuanpui Zadeng niin amah hi Book of the Year te lo dawng tawh kha a ni a, Silipui chhiar kha chuan in hre vekin ka ring a, keimah pawhin mimal takin ka ngaisang em em a, tunah hian a fanu Estheri kha ka bulah lo kal se, Chuta tang chuanin eng ang nge an siam dawn tih pawh kha hei a lang nghal ruak mai a, heti hian crochet kawr mawi tak tak te an buatsaih dawn a, tin shawl te naupang kawr te thleng pawhin hetiang hianin an buatsaih dawn a, Mizoram chhungah mai ni lovin kan rilruina tum dan chuan ram pawnah te pawh export a khawvel ram hrang hrangin a Mizo hmeichhe kut chhuak te an lo hmuh theihna tur tana chance tha tak mai opportunity tha tak mai a nih kan beisei a ni. Tunah hian Zokungpui Laphiarna hmunpui chu lawm takin ka hawng e. Sial takin kan hawng dawn a ni. Tah hian hei thu chi hrang hranga inziak a, nakina dawra lo kal te zel pawhin a in lo hriat atan in duh berah khan in colour code hi Tunah han a var a ni a, Know every lyrics to every song, could not tell you the assignment due date tih hi a thuziak zawng zawng a, ka relate ber a nih vangin ti hian ka thai dawn ni. Umm ka lawm e. Tunah kan lo lut ang. Umm tihian hei a chhung kan lut ta a chuan hei helaiah hian hmeichhe lampang ah kawr gown mawi tak tak an lo dah tuar mai a hei hi ah a sample tur atana hei an lo dah lawk a nia hei hi a fanu nikuma a hralh tak aw pasal nei tak khami inneih nia khami puala a phiar kha a ni a hei an lo la dah chhuak leh nghal a a mawi khawp mai hei hi a bik takin pi Romuanpuii hi eh eng nge ni kawr phiar chungchanga a rawn lar chhuahna te pawh kha ni ta ila a dik viau in ka ring a tin a bulah hian hei a zia hi a inang lo hret a hei hi a darah hian ti hian a rawn bu liam thei em a ni ka hrethiam chiah lo hmeichhe thil lampang a ni hei hi chu. A colour te saw a mawi khawp mai a, tin hi a chung lamah pawh a lo dah tuar a, helai mi phei chu hei Mizo hmeichhia kan model te hian an ha duh mai thei a ni, inhmeh tur deuh deuh pawh an tam viau in ka ring a, tin helai mi te hi hei gym kal mipa tan pawh a hak theih, gym ah te pawh a sek phiar fat mai a han hak theih mawi lutuk tur chi kha a nia, chuan helai mi hei a sen ding te pawh hi Han mitthla ta ila tu emaw ah tu tu te emaw hak tur atan khan mitthla ta ila mawi thei viau tur chu a ni. Helai hian hei rose a mi a darah hian an dah chho vel bawk a. Helai a kil sir ami hi hei a colour hi hei pawh hi mawi tak mai a nia hei hmeichhe duh zawng tak mai a lo de sep sep a thlen neuh neuh mai a ni. Chuan hetah chhak lampang bang kilah hianin hei ho hi nge keychain A phiar a phiar chhuah vek bawk a ni heng ho hi Pi Rumuanpui kut chhuak vek a sample a lo dah a ni a. Tin hei helai hian hei tunlai hi World Cup lai a ni leh nghal a hei eh football tui mi tan phei chuan hei a tha khawp mai tiang teng te hi ah chi hrang hrang mai. Heti han en mai pawh hian hmuhnawm tham hi a lo dah ringawt mai a ni. Chuan helai a pangpar khawi ho pawh hi ah hei pangpar hetia en mai chuanin a phiar tih pawh hriat loh tur khawp hianin a rawn phiar chhuak mawi a, a pangpar khawi ringawt pawh hei a lo mawi khawp mai. Chuan helai hemi ho hi umm bag a phiar a phiar vek aw ta hei cute lutuk maiin naupang ah naupang pheikhawk tur mawi em em mai heng te pawh heng te te pawh hi ah tute emaw kan thiante emaw an birthday vela kan thiante fa gift tur tan pawh khan tha dawn lutuk chi hrang hrang lo dah ah lo dah nuaih mai a hei helai mite hi a hatu hian hei a pian hi nalh khawp em erawh chu a hatu hi lu nei lo thung a lu bung in a lo ha a lu bung pawhin a inhmeh theih nih chuan lu lu nei chuan a inhmeh ngawt ang chutiang tur khawp vel chuan hei an lo pho chhuak thiam khawp mai a saw saw lai mi ho chu kan milar te ho an lo nui char char a hei ah hei hi miss melo i kha ania chuan a bula mi hi pi romuanpui ehh makpa chuan umm a fapa thar a makpa hmel tha lutuk mai kha ania chuan helai mi hi vawiina kan model hi a fanu bawk kha a ni ho han an ding chhin lawk teh. Wow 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 mawi lutuk mawi lutuk bawihte helai hian lo phei lawk teh helai hian helai hian maw pheikhawk sa ka bun lo a e va bun lawk rawh ngawr aw saw lai sawn a bun chhungin hei e kan naute kan nula lo awm bawk a nih hi bawihte hetah hian lo phei teh tunge hming kha Maw? Lydia. Lydia i a. Eh, Bawihte hi Lydia i nia chu a a hmui pawh mawi hlarh hlarh hle mai a. Helai hian Bawihte va ding phei leh lawk teh a sirah hian. Aw khalai ah khan. Ani i kawr hak kha maw? A rit em? Rit loh. A mawi ti em? Aw mawi lutuk. Ani lehkha kha i i ta tur nge nia an hak tir chin che? An hak tir chin. Nei daih rawh aw. Aw Bawihte hei lo inhmeh khawp. Ka bawihte i hnung lampang ka lo en i hnung. A mawi lutuk mawi lutuk chuan han pawt parh chhin teh le i pawn fen kha. A mawi sin mawi sin. Hei amah ang rual vel kha chuanin a nute bulah lo sawi rawh u. In inhmeh dawn lutuk ringawt. Chuan helai hian kan model kha a lo awm leh tawh a. Umm lo phei lo phei tunah kan model hian fashion show a lo nei lawk ang. A kal nalh lutuk chuan a hemaw i mawng bawr an saw lawk teh le a mawng pawh nalh lutuk ringawt a chuan kawng dawmin tun a lo in post ang a thu te hi awi thei a nia tihianin hei a mawi khawp mai a ni leh bawihte lawkin kha kawr kha maw a rit em rit lo kg a zah bawr vel nge kg chu ka hre miah lo khatia han hak a han kalpui khan a hreawm lem lo tihna a mi. Hrehawm ka ti vak lo kei chuan. Penpui vel kha a harsa lo maw? Harsa lo. Aw, a nih leh eng nge ni hmeichhe khan tinge fashion show ah khan cat walk nan lo hmang dawn ta la maw? A harsa ngem? Harsa lo vang. A nih chu hei a hatu ber hianin fashion show ah te leh mi sain ah han mipui hma han kalpui hah hah na tan pawh khan ha dawn ta ila. Ha ka hreawm loh a nuam lutuk chutiangin a rit chak lo reng reng e tia a nih leh lawkin han kal leh hah hah chhin lawk teh. Aw saw saw tiang vel saw a ni mai a ni. Aaa mawi lutuk mawi lutuk hei hi a sample a an pho chhuah lai mek a ni a tin hei hi a duh tan khanin. a hawh theih bawk a, aw man chawi ang chi kha umm kan hrethiam ang chu maw, man chawi te khan a duh chuan a hawh thei a, inneih ni ah te emaw khatiang tur khanin tin a ni lo bawihte khi lai mi khi khi a bikini suit lampang ting te khi ih in ha chhin dawn emaw ni le tawh ale hei hi en khi khi te pawh khi a mawi hlawm khawp mai ah nalh tak tak vek an ni a tin tun tuma han pho chhuah tur atan hianin ah chuti chutianga items eng emaw chi hrang hrang tam lutuk kha a pho chhuah tur hian ka la dah thei chiah lo deuh ve a ti a amaherawhchu a thiamna leh a theihna hi tun tuma a dawr kan hawn kan han tia lo tar chhuah tang ringawt pawh hian hmuh fiah theihin a awm niin kan hria a a mawi tak zet zet a tin aw helai kawngkhar bula a thil hei colour hrang hrang a lo awm a hei hi a awmzia hi ka hrethiam lutuk lo deuh a hei amah bawihte hi kan ti mai zel a ani Pi Romuanpuii fanu hianin min hrilh sak ah min sawi fiah sak lawk teh che. Aw heti lai bang hi kan customer te ih infiamna tur a nia chuanin hemi colour mil hian thian codes a awm zel a chuanin kan codes keimahni relate theih ber nangmahni customer te relate theih ber tur khan colour hi in thlang ang a in colour thlang kha kan kawngkhar ah hian in duh duh na laiah tawp khan tihian in rawn press tawp ang a chuan a hnuaiah khan user name emaw kan hming chuan a hnuaiah a hnuai leh ah hian ih birthday kha inziak ang a emaw duh leh signature te pawh duh leh mahni quotes te pawh inziak ang a chuanin tikhan intihhlimna mai mai ang kha a ni ta hei kan hmuh ang hian a hmasa ber atan ih the mizo observer khan min rawn tih sak a tiah ang deuh hian min rawn ti thin ang a chuanin a tawpah customer te in rawn tam hunah kha chuan tikhan kan bang hi nang customer te art khan a khat tawh dawn nih chu chuanin chuanin hemi in birthday in hmuh ah hian i birth i birthday milpui chiah che i hmuh kha chuan i twins kha nia nga i twins i zawng nan i hmang tel dawn tihna a nih chu chuan heti lai mi hi kan photo booth ania chuan. Tihian in duh duhin in rawn selfie thei a chuan thla in lak khan duh duh tan ih sawmhnih atanga sawmnga inkar chiah ka edit sak thei chauh a chuanin in hmel in hnar in pian emaw eng pawh in cher belh duh pawn leh in hnungah dragon in dah duh pawn ka tih sak thei vek a chuan hemi laia mi hi keimah paint ania chuanin hemi awmzia chu kanmah keimahni brand hming Zokungpui thingkung tihna ania chuan a gold leaves hi rangkachak a ni ta chuan gold eng nge malsawmna entirna angin ka sawi fiah thiam vak lo a tihian min lo lak sak la tihian kan post kan in post thei a duh chuan hei in hmuh ang hian heti lai hi kan puan thuina tur a nia heti laia kan tarlan ih La phiar chiah hi kan tih dawn lo avangin puan chhuina hmun tur te pawh kha kan mamawh dawn a, chuvang chuan heti lai hi kan hnathawhna hmun tur pheikhawk te pawh kan siam thei a, pheikhawk pheikhawk cheimawi tihna a nih chu pheikhawk siam ni loin chuan la phiar puan chhui leh pheikhawk chei te leh pangpar te pawh leh chi hrang hrang kha in duh kha in rawn customize anga chuanin in dream kha kan rawn siam tawp thei bawk a tichuan A_I edits leh hei thlalak edit hrang hrang pawh kha kan ti thei nual bawk a. Umm hei helai mi hi hei LM a ania a rau thlalung mawl tih satu thiam deuh kha ania LM lo bai bai leh lawk umm ani hi LM a ania rau thlalung mawl tih a sak pawh kha keini pawn kan lo react sak ve tawh a aw special lutuk mai tuna tawngkam phei chuan eng nge ni kha Amah hi a aw hrim hrim hi AI a ni nghal ringawt khatiang chi kha a nia. Tunlai hi project thar te awm dawn em? Tunah hian pahnih khawih mek an nei a, record sa awm tawh maw? Chuan video hi kan hma bak a ni mai a. Tun thla chhung hi chuan pakhat zawk hi chu kan tihchhuah hman chu ka ring. A va nghal hlelawm ve. Ani chuan ka zawt thui rih lo ang kha chu kan la khek dawn. Helai hian Miss Meloy hi Ka lang duh tawh lo hi ti ngar ngar vawiin chu ka chau lutuk a lo ti char char a, ani thil ka zawt ve lawk dawn hei a ka tawng peih lo ti nain ani hi zai thiam a nia zai thiam a nih bakah khan eh film director te pawh kha ania thil chi hrang hrang hi a khawih nawk nawk a nia mi ani pawh hi kan a youtube khawvelah pawh ani hi subscriber pawh tam tak subscriber kha sa nuaih chuang nei tawh a ni nghe nghe a tiang vel kha a ni mi bon aw mi bon awm mi bon hlang awm khawm an ni ringawt a ah tunlai hi eng nge A movie lampang zawng chuanin commercial hi chu ka khawih lo ang a maw eh Pathian rem a tih chuan a kum lam te kan rilru ka kan inbuatsaih a. A zai zawngah chuan hei element min zaipui duh chuanin Hindi hla ka rawn ti thut dawn. Wow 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 a va nghah hlelawm ve Hindi hla chu. A nih tak chu. Eh, ele mai Hindi hla thiam maw? Eh, sa ve zeuh zeuh thin a ti. Ah, nakinah amah elema pawh hi tun lo pawh hi amah nen hian eng emawni hun ka rawn hmang mai thei a ni. Ah, tiang vel chu hei kan ruahman a. Hei helaiah hianin hei hi film star ah Pu Eddie a, a star Eddie a ania ni hi eng nge ni kha aw changtupa hlun. December kha movie pakhat kha ka ti chhuak a chumi ah pawh chuanin ka changtu pakhat ah ka changtupa chu chu eng nge a film hi? Elisa Bluebird tih kha ania maw? Eh ani maw? Khanin aw a kha khan engmah direct bawk ami? Aw keimah aw produce ani bawk ta chuan kan ti ho thin ani chu hei ka sawi chak lutuk amah hi hriam lunglei lam Mic hi han keng lo lo teh. Lunglei tlangval emaw ka tia mahse lunglei kha lo ni miah lo a Aizawl kha lo nia a chuan chu 9 9 1 1 aw call 9 1 1 call 1 1 2 maw aw call 1 1 2 kha an release khan ka kal a tah chuan amah hi ka mawi chang thiam ka ti lutuk a chhan chu police inspector kha role kha la ta ta tang chuan kan inhret a kan inkawm chho ta maw ka movie siam zawng zawng ah tel lo a la nei lo chuti khawp chuan ka thian tha hei ka harsat mang an lai pawh a min pui hreh lo maw ka sawi ta ding reng. Khatiang chi khan kan sawi ve duh hrim hrim. Amah hi hei tawng tam lo a. Ambusa kan ngei em em kha. Ambusa vai pa kha. Ambusa kan ngei lutuk mai vai pa kha nia. Tunah hian hei tunah chuan vai pa ni tawh lova aw. Mizo pa ni leh tawh a ni. A chan thiam em avanga min min a kan ngei rawn kha a ni. E, Mosuala pawh khan ani hi Mosual zawk i pasal kha a lo ni. Aw aw aw, sawi leh rawh, sawi leh rawh. Mosual script hei a ziak tu a nia. Aw, chuan director ka awm a, hei hetah hian e Mosual ber kha mi pasal kha a awm leh bawk a. Kan lo van Mosual hlawm ta. Saw saw lai mi saw ani hi umm Pathian thu thlarau lama mi ril a ni ve em a ni ni thung chu tlem alo hei ve lawk teh a miss a mawi a nia ni hi a pi Romuanpuii pi Romuanpuii best umm pi Romuanpuii thiannu umm a rinawm em em englai pawha a in bat tawn dun reng ka nghawng kawl bat tu ni rawh u tiang vel kha ni an ni duh an ni thian dun hi chu an in bat tawn pheikhawk a inbun tawm ngar ngar ang vel kha a ni Sardi hian engmah la sawi lo. Sawi nge. Nia han sawi em em dan tur pawh chu ka hre chiah lo a hmanraw chu. Umm hei amah hi Pi Romawni Pi Romawnpui kan hriat dan hianin ih la phiar thin a ni a ih eng nge ni a fanu mokawr a phiar sak atang te pawh khanin a la hre ngai lo te pawn kan hriat belh chhah ngei ang a, khata rang khan a rawn lar thar leh a, eh Mizo ah hi chuanin hei fiamthu an sawi ang deuhin Vanlalpianga pawh vawi hnih a rawn lar tawh a, Pu Vanlalpianga maw khatiang deuh khanin Pi Romawni pawh hi Pi Romawnpui pawh hi thil chi hrang hrangah hianin vawi hnih vawi thum vawi li lai vel chu a lar tawh a ni tunah hian. A lar na ho kha maw eng nge ni kha Lehkhabu ziak te rawh. Lehkhabu ziakah te aw aw book of the year ah a rawn lar a chuan ih aw nuai za velah kawng siam chungchang ah khan a rawn lar a chuanin hei mokawr mokawr phiar ah khan a rawn lar leh a chuan tunah hian a la Aw film Mosual ziaktu a film siam a kha film ziah kha lar chho a chuan tunah hianin a lar leh mek a hei news lampang an en chuan kan hria anga kha kha chu kan sawi kher lo mai anga midang midang sawi tel a ngaih dawn avangin kan sawi tel lo mai anga kha lampang kha chu nia chuanin nia hetiang hei Thil phiar thin a ni a, tunah pawh hian hei chinah khan kan en a, a thil phiar kha ropui hlawm em em mai a, mo kawr dang te pawh phiar a, tin ah eng nge note lem tih te key chain tih te chi hrang hrang kan duh ang apiang kha chu a phiar thei a ni ti ta ila a fun kim thei mai awm e. Tiang khawp khanin a ni a, chutiang khawpa mi talented a chu vawiinniah hian hei a dawr hawnnaah min rawn sawm ve hlauh mai a, a ropui. Tel ve tura min rawn sawm a kha a ropui ka ti khawp mai keimah bikah pawh. Aw Pi Romuanpui ber hi tur tumah hianin eng emaw chin thil chinchang han zawh fiah nawn leh duhna tam tak ka nei a, mahse eng rawh aw engte kan ti ang aw. He lamah hian thu mai ang hmiang aw lehlamah sawn han thu deuh bik ta ila tiraw e Pi Romuanpui hi inkawm tak tak na in nei lawk teh ang. Umm hei Pi Romuanpui nen chuan kan inkawm lawk dawn hei hun rei lo te kan la lawk ang a vawiinah a dawr hei kan han hawng thei a a ropui khup mai Pu Vana tawngkam ang deuhin a ropui khup mai hei kan hnungah hian kan tih lan tawh ang khan a sample mawi tak tak a lo dah teuh tawh bawk a ih tah chuan kan zawh hmasak lawk duh nghal te chu he i dawr hi engtia han ran chho thei ta mai nge eng rilru puin nge in inbuatsaih a he dawr enge Laphian tih na chuanin Laphiar dawr chu ka hriat danah Mizoramah hian Laphiar dawr leh hemi eng nge a chhawp chhuahna dawr ang chi hrim hrim a kha maw ka vawi khat hriatna a nia ka hresual mai thei bawk a hemi tur changah hian eng nge dawr inhawn duhna rilru a kha ka hre chiang chak. Aw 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 i ni e Laphiar dawr hi hei industry lampangah te pawh hian kan han buaipui hian Laphiar tak hi Laphiar la ang chi leh Laphiar buaipuina kha a awm lem lo a nih chu. Chuan puan tah ang chi te hi chu awm ta maw? Chuan tuna i rawn sawi ang deuh hlek khan Mizoramah chuan mi nawlpuiin la kan phiar thiam a ni. Chuan entir nan thil pawh hi la kan han phiar ta min lo phiar ve kha kha chumi khami chu min lo phiar sak kan inti mai ni chu chu a thlawnin kan inti a ni. Amaherawhchu thil hi han ngaihtuah chian chuan ih kumin kum chhung zawng hian ih hlawh i la tawh bawk a i vawiin ni khat hlawh chu min lo pe ve kan inti ngai miah lo. Mahse ngati nge la phiar a nih vang khan kan ti thin. Entir nan bag pawh Mizo nu chuan kan en chet chet a kan phiar ve teng kan ti mai nih chu. Chuan kan ngaihdan kan ngaihtuahna lian takah hian la phiar chu a thlawn enge ih thil hlu lutuk ah kan ngai lo. Aw kan va ngai ho lam deuh tiraw. Aw intihsak theih aw khatiang angah khan kan ngaihdana hi tunah hian khawvel ram dangah chuan inti teh ang. Mo kawr pawh heti lai dar nei lo te a dar helai chauh awm te hetlai khup thleng lek a fual te pawh hi nuaih a ni mai a ni. Mi ramah chuan a awmzia chu ih Khawvel ram dangah chuan technology ah an lo sang tawh ta anih chu computer te khawl chi tin reng hmangin hna an thawk. Handmade hemi kut chhuah a kut kawih a kut a siam thil kha an ti hman tawh lo anih chu. Chuvang chuan laphiar kha hetianga mihring kut chhuak ngei a siam kha khawvel hian an leh ngaihsan tawh ta a ni. Chuvang chuan a to em em a ni. Chu chu Mizo tena kan ngaihdan a kha. Tunah hian kan thlak thei a ni. Chuan tunah hian Andhra Pradesh ah chuan mi nuaih khat leh sing rukin lan phiar a nih chu. Chu chu khawvel ram hrang hrangah an thawn chhuak ta a. Nikum 2025 ah khan crore maw crore khat chu nuaih za chuan crore 36 man nikum 2025 khan an thawn chhuak a nih chu. Chu la phiar Aw la phiar. Hei tuna kan phiar ang chi hian Singha phiar ah hian tuna kan crochet an ti ta Singha phiar hi. Chutiang ang chu entir nan belval kan tih ang chi bel chhuan chhan te doormat te bag te khatiang ang chi kha an ni chuan an phiar chhuak ta a ni. Chuti chung chuan crore 36 man an thawn chhuak thei a nih chu. Chu chu tunah hian keini Mizo te pawhin Mi Mizo heti zat in la kan phiar thei a, ka lo ka thiam ve kan entir nan vawiinah hian thil ka lo phiar chhuak ta a, ka phiar chhuah ang deuh deuh kha midang pawn an rawn phiar chhuak leh thei nih chu. Mi nu sa sing rukin kan ramah hian la kan phiar chuan export quality kan siam thei a ni. Eh, ani chuanin tuna i la phiar dawr inhawng pawh hi awmzia chuan enge future engemaw thil plan tha deuh kha i lo nei ru duh tihna a ni ber ang maw? Chu chu a ni ta, amaherawh chu ka rawn helai dawr a rawn chhuah chhoh dan hi i tlem han sawi ka duh a. A ti chuan kan sawi ta rauh rauh bawk a. Ngaw lawk rawh aw, chu chu i sawi anga maw? Chu i hma lawkin lawkin chin khanin a to zia kha i sawi a maw? Hmun dangah ram dangah te, Oman ram tih te pawh a ni maithei. Ram zau zawk ah ti mai ila. Tuna hei hei hi helai ami hi i fanu in neih nia i phiar sak khan ta a ni. A ni le hei hi ram danga tuna eng nge ni an thawn chhuhna ah ti mai teh ang. Khami ah khanin lo hralh dawn ta ang ta a ni la. India pawisa in ti teh ang. India pawisa in cheng ang zat man vel nge ni ang. Hei hi tuna han thawn chhuak dawn ta ila mi ramah chuan a lo berah nuai hni tling ang. Eh, ani maw? Aw, chu Ani chu tak chu. la phiar hi chu pawh chu ka la sawi tlawm mai thei a ni. Mm. Chuan ih entir nan ih Oman ah chuan zirlai kha kan la ta tiraw online class kan ti ta. Oman ramah chuan Oman chu kan hriang a kha kan hriat theih dan tur chu mi nawlpin kan hriat theih dan tur chu Frederick a zuk kalna. Mm mm. Aw, Muslim damlo pa aw aw a aw. zuk Khami ti ramah tawngtaina khan kha tiraw? Aw, khami ramah khan kan zirlai online class a kan zirlai pakhat chuan hetah midang kha khami a rawn zir atang khan Belval samtawnna tih vel kha a present a. Chutah chuan a va present lawm lutuk khan ih rangkachak ngun ih bracelet kha a pe ta a nih chu. Chutiang khawp chuan an ngaisang a ni. Chuan amah chuan order hi a phiar sen lo a hmu tawh. Chu chu a awmzia chu Oman ram chu ih Dubai te anga ram hausa mahni ram intodelh ram hausa lutuk an ni ta a nih chu. Chungah te chuan an ngaisang lutuk ta a ni. Chuan keini pawn tunah entir nan export hi ih kan siam export ih permit vel kha tunah hian kan buaipui nih chu. Chu chu kan inbuaipui fel thei nih chuan khatiang ah te khan export kha kan duh ta nih chu. Amaherawh chu thil va thawn chhuak tur chuan ih tuna keinin a za kan tih lek lek hi ni lo. Tam deuh kha va thawn chhuah lo lo ngai ve nih chu. Chumi tur chuan Mizo engzat nge la kan phiar thei ang tih kha tunah hian kan ngaihtuah tel chu a ni ta a ni. Chuan Mizo zingah la phiar phiar thiam tam tak an awm a ni. Chungte chu dawr nei remchang lo an awm a nih chuan phiar duh si, phiar thiam tak tak si kha ka dawrah rawn dah rawh se. An in lamah an phiar sa kha maw? Aw, an phiar sa kha ka lo hralh sak ang. Kan lo zawrh sak ang. I lo zawrh sak thei dawn a, a va tha ve. Chutah chuan aw Mizo tam zawkin tun anga kan la phiar anga kan kalpui tawh lo a, kan la phiar te hi zahawm zawk hlawk zawka kan tih theihna turin chutih rual chuan la phiar kha mi nawlpuiin kan va phiar ringawt a, kha kha ni lovin kan la phiar kha quality tha tawk ih awmze nei tawka kan siam ve a ngai ve thung ang. Entir nan kan va phiar tawp tawp a, thlawna kan va inpek emaw hetia chhungkhat kan va inpek ang bawrh bawrh ni lovin Kan theih pa tawp a tha in kan phiar ve thung ang. Helai ah hian chutiang anga theih tawp chhuah te ta chu kan zawrh sak ang. Duh duh a phiar zawng zawng zawrh sak kha chu entirah mi nawlpuiin kan lo phiar theih kha chu kan phiar ve zel dawn. Khami ni lo thil bik uluk tak a tih kha chu. Chuan export kan tih theih hunah pawh khan tichuan kan tihpui ang tih kha a ni. Chuan A chuan tin mi kha an sawi zawk lo le. I dawr chungchanga Chuan i sawi bak a kha. Dawr chungchangah hianin hemi lo irh chhuahna ih a rawn chhuah theihna hi kan sawi chho anga ih tawi te in kan sawi anga a hma khan hei tunah hian kan chanchin chu zep thu a awm lo a mi nawlpuiin min hria anga ih ka hna avanga harsatna ka tawh nasat zia te. Ang rawh chelo lam aw Ngaizawl tiraw, ngaizawl kawng tiraw. Aw, aw, i sawi tlang bawrh bawrh ang. Chuan khatlai avanga harsatna ka tawh hi a nasa em em a ni. Zep thu cheng lo. Retheihna tih ah hian retheihna ina a sawi fiah phak bak. I kut dawh te hi chuan maw an ei khawp te an la nei a nia. Chuan khatia ang pawh nei lo khawpin i ti mai teh ang ka hun ka hmang a ni. I tunah hian I han thup emaw ka tum lem lo, a chhan chu min hre chiang tu an tam em a. Chuvang chuan i i channel ah te pawh lei bangah tih te pawh comment ah te rawn tam kha. Kha kha zep chi pawh ni lova thil dik tak a ni a, kan re thei a ni. I ka re thei satliah lo. Chuan hna han thawk tur pawh khan doctor te min tih dan phei chuan i doctor Hrekima phei hi chuan depression chi nga kha a kim vekin i nei min ti nih chu maw. Chutia ang khawp chuan ka awm a, chu depression ina eng nge mihringa hian a va effect kha. Keimah ngei pawhin ka hriat thiam loh khawp kha ka tawk a nih chu. Chumi awmzia chu ka keiman ka nei lo ka ti chung pawh khan ka him dam vek a ka hriat hnu khan puan ka thui ta a ni. Man lo kha chu nalh deuhin ka thui thei. Man a rawn ni chiah kha phur em em mai la ka thui sual tho. Engvangin hetah khan keimah depress na khan Nervous nasa tak kha lo la siam a nih chu. Chu chu keimah pawna ka hmuh thiam loh, ka hriat thiam loh khawp khan khang kha ka lo la tawk a nih chu maw. Amaherawh chu tihian ih keimah khan ka rawn in recover ve zel, ka rawn hrethiam telh telh ta a nih chu. Chumi ni vang chuan ih tin ka fanu kha, ka fanu pawh kha kum naupang tein pasal ka neih tir a ni. Mit ih a duh lo chung ka nawr lui chu nih bik chuang lo. Amaherawh chu Pasal nei hma se ka tihna chhan a pawh kha. Mi tam tak chuan a va naupang ve, a va khawngaihthlak chu ti kha ti an ti ni. A awm lo te pawh an ti. Amaherawh chu ka fanu nen hian kan pahnih chauh a awm kan ni a. Chuan kei kha ka dinhmun kha min min rawn hriatpui lo mahse keiman ka hria. Keiman ka hre chiang lutuk zan khat mit chin ka lo tawk palh thei. Chumi ah chuan ka fanu hian hmangaihtu a neih vat ka duh. Chu avanga kawng tam takah chuan pasal neih hma tir phal ka ni. Chuan ih khatiang a nih lai khan tha ka dinhmun harsa takah khan a dik tak chuan in luah man thleng pawh a harsatna tawk ka ni ka ni chho zel a ni. Chutih lai chuan ka fanuin pasal a han nei ta kha ih zep thu cheng lo ka sawi leh ang. A mo kawr kha a leina chu sawi loh a hawhna tur man pawh ka nei lo a ni. Khatih lai khan tichuan Pathian hnenah ka tawngtai ta a ni. Ka singa kawm te reuh te kha. Nangmah pawn a lawi zan a lawi ni a tia i ken va va kha. Kha kha ka keng. Lalpa singa ka nei ka ti. Ka fanu I tawngtai hla a maw? Aw. Ka ka fanu in pasal a nei dawn engmah ka nei lo. Lalpa singa ka nei ka ti. Chutah chuan Pathianin min tanpui a, laman te ka han nei a. Ka han lei a, kan han hlum a, chuan kan phiar ta kha mak tak maiin khati lai khan mite khan min khawngaihna vang nge ni ang tih eh tam takah chuan a nih pawh ka ring a, ih kha coat of many colours tih te pawh kha an rawn sawi chhuak nasa a ni. Khami ang khan kha mo kawr kha mi tam takin eh min rawn chawimawi sak a nih chu. Chuan chutah chiah chuan keimahna ka ngaihtuahna a lo chhuakah chuan a hma zawng zawng kha chuan maw ka tawngtai pawh hian Pathian hian min hawisan tawhin ka hria. Ih Pathian hian min kalsan ta a nih hi hnuchhawn ram Pathian hnuchhawn ram khawvel rapthlak zia kha ka ngaihtuah thin a nih chu ka dinhmun kha a niin ka hre thin a nih chu maw engmah nei nei bawk si lo khatiang nun hrehawm lutukah khan ka awm thin avang khan Pathian hian min kalsan a niang tihna kha nasa takin ka nei. Amaherawh chu kha mo kawr khatianga rawn awm takah khan Lalpan min ensan lo tih kha keimah ah khan a rawn fiah ve ta nih chu. Aw chuan mi tena a hma zawng zawng chuan an chhe tin reng kan lo dawng. Mi chi tin rengin hi chu Romuanpui hi chu a mawl lutuk a in aw hlumna chang a hre lo te pawh min ti ni. Khatiang bawrh bawrh karah fakna aw a rawn thleng ve leh ta. Mipuite kal tlanga Lalpan min rawn fak leh chiah kha chuan Pathian khian min kalsan lo tih ka hre fiah ta a ni. Chutah comment ho ah khan ih hmun hrang hrangah kan han en a, hetiang dawr siam se chuti khati tih a rawn awm chho ta a nih chu. Tichuan ka fanu ten fa an han nei ve leh ta a, chu ka fanu kha ih kan sawi tawp mai nga spinal cord TB kha a rawn nei chho ta a nih chu. Chutah chuan A pasal neih hnuah maw? A naute neih hnuah khan. A naute piang ah khat a dam thei ta lo kha ih hetah Mizoram doctor te pawn Delhi ah te refer in tikhan Delhi ah khan spinal cord TB niin an hre ta a ni. Chuan TB treatment chu an pe ta. Chumi chhung chuan naute kha hetah a pi te ho te nen te kan lo awm ta a nih chu maw. Khami chhung khan ka neih ang ang khan la ka lei khawm ta a. Ka lei ve zel a ni chu ka lei khawm pawh a ni lo. Kawr khat daih te kha ka nei thin. Chuan hemi a sen tak phei hi chu ka fanu pasal a nuin a la te kha min lei sak a nih chu maw. Chutiang ang chuan ih la kha ka tian ka phiar khawm ta zel a heng ho hi ti hian kan phiar chho zel a chuan dawr neih kha ka rilru a awm a. Lalpa rem i tih nih chuan dawr hi min pe ve rawh tikhan ka dil a nih chu. Chuan kan thiannu pakhat hma chhan hianin ih dawr i duh em min rawn ti ta hlawl mai nih chu. Chuan hemi number hi lo be chhin teh tia he dawr hi. Chuan a neitute hi an lo fel em em a, chuan Pathian hnenah kan hlan a, ih kan tawngtai chhanna i niang te kha min lo ti ve nih chu. Tichuan vawiinah hian tena ba thla tak meuh meuhin mite chuan dawr ropui tak tak an nei a, ih thawmhnaw ringawt pawh ropui tak tak an neih laiin keini chu a ropui chu sawi loh hei mahni phiar chawp te hian chu pawh tam pawh kan nei chuang lo. Aw ka lo phiar chawp kauh kauh kha tihian kan han hmang ve ta a tiang kan han pharh ve ruai mai a ni a. Tichuan tam tak phiar lawkna tur pawh ka nei chuang lo. Heti zawng hi tuna ka tlin tawk ka neih tawk a ni hrih. Ih ka lo khawl khawm te nen. Chuvang chuan phiar khawlna tur mai engmah ka nei lo. Chuvang chuan a duh an awm a nih erawh chuan order in kan phiar sak thei a nih chu. Chuan puan thui thlengin entir nan mipa thawmhnaw Nehru coat kan tih ang chi te maw? Tin hmeichhia ah pawh Sunday dress ang chi ang te, Sunday top tih ang te, tin hei kawr leh puan ang deuha insut ang chi te khatiang ang chi ho te kha tihian heta tang hian ih kan theih tawp chhuah in han tih ve kan tum a. Mi ang chuan kan ti nalh thiam lo maithei. Mi tam tak chuan thiam tak takin an lo ti tawh ang. Mi tih anga nalh kha kan va ti thiam kher lo maithei amaherawh chu kan theih tawp kan chhuah anga kan theih ang pa tawp a nalh tih ve kha chu chhuah ve kha kan tum a ni. Chutah chuan ih mi min lo hmutu leh min lo hretu te pawh khan a thiam lutuk vang tih ni lovin kan dinhmun heti te a ni a. A zep loh ah chuan kut va dawh hi chu ka tum bik lo. Amaherawh chu kan phiar theih ang ang emaw kan thuih theih ang ang emaw kha ih min rawn dawr ve turin kan ngen a, kan duh bawk a ni. Laphiar hi i zir lo tiraw? Aw zir lo. Chuan puan thui pawh kha i zir chuang lo. Zir chuang lo. Chuan engmah zir miah si lo khan dawr i hawng hmiah. Aw. E van tha ve. A i huaisen i huaisenna bakah a i thiamna leh i theihna kha i chiang a nih ber mai hi tiraw. Tin bakah mihring hi maw mamawhna in min tur thluk chuan min ur thluk chuan i kawng awm lo ah pawh kawng kan zawng ve thin a nih chu. Chuan keimahna ka khawih thei hnai ber ang kha chu laphiar hi a ni. I ka fanu naute kan awm chhung khan paw chungin heng ho te hi chu ka phiar. Nau awm chunga ka phiar hlawm an ni. A bik takin silk hi khawvel hian a ngaisang bik a hriatna dik an nei. Kha lam ka hre thuk lutuk lo a. Tah chuan a Mizoram atang hian engtin nge lai hi silk la te hi duh ang ang hmuh dan te awm nge a, engtin nge lai hi inneih theih dan hi a buaithlak em? A tir takah chuan maw keimah khan kan signature ah khan silk hi ka duh nih chu. Mahse sericulture velah kan va en a, kan duh khawp kha a awm lo. Silk kha maw? Chuan amaherawh chu tunah hian khawvel ram pumpuia silk man to ber hi North East India ah hian chiah a awm thei nih chu. Chu chu nau thak leh bul atangin ih khami pangang atang khan chuan khami silk khawvela to ber kha tunah hian hmanni lawkah khan Mizoram sorkarin a chinna tur bul tumna kha hmun hrang hrangah kha a vai liam an tih kha. Khami nih chuan tun atanga kum hnih kum thumah chuan anni ho nen atang rualin keini inkhang kha kan phiar hlang anih chuan khawvel hi kan khawvela theh darh tham kan nei thei nih chu. Keimahni ram siam chhuah ngei ni bawk. A raw material pawh kan ram ngei. Tuna mi ho hi chu hei vai ho la tikhan a rem rem kan pawh a ni ta nih chu maw. Chumi ni vang chuan tunah chuan mahni raw material kan la hmang lo. Mahse tun atanga rei lo te han kan sorkar hmalakna te nena tangkawpin ih silk hian khawvelah kan la inzar ber theih hi ka beisei tlat a ni. E van phur awm ve. Chumi hun chu kan van nghak hlel tlang ve te rawh. A nghah hlel awm tawh hle mai a. I la phiar hi a design a ni emaw nangmah romuanpui ti romuanpuitu bik hi enge awm? Chu chu enge i midang phian ila in an lohna a ni emaw nangmah khan Romuanpui kal dan phung bik te hi i lo nei ve em? Nei ve e. Khami lai takah kha chuan maw mi design eng emaw mi ta ang te chu tam tak chu ka phiar chu a awm thin. Amaherawh chu. Mi design ka duh lo. Mi tih dan ang kha engmah ka duh lo. Entir nan heng ang chi te pawh tian a thui ang chuan lo awm tep pawh a ni maithei mahse ih mi ta pakhat mah ka intawn ngai lo. Chuan ka va dream thin ka suang tuah thin ka mitthla a ka hmuh thin ang kha ka va phiar chhuak tawp thin. Chuan ka va thui chhuak leh bawk tiang khan. I thinlunga i lo phiar kum tawh kha a takin i kutin a hlen chhuak ta tih nan i ber mai chu tiraw? He a phur awm a lawmawm hei vawiinah a dawr khan a hawng chu Pi Romuanpui pawh a lo luang liam a harsatna tawn dan te vawiin a inbun ruak ruak ve hawk hawk kha a ni ber a. Tin, tunlai issue lian tak chungchang te pawh ka han sawi zui kha chak awm ang reng a, amaherawh chu nia kawt kal lai mek te kha a ni ve si a tiraw? Engpawh ni se Pathianin rem a ruat chho zel tur a kha ram chu ngai ta ila, ka lo hmu chu dah tha rih phawt mai ang aw, chuan i dawr pawh Pathianin mal lo sawm sela, tuna i future plan kan ti dawn em ni, i dream khatiang hrang hrang te pawh kha a hlawhtlinna neitu Pathian a ni a. Pathian zarah a hlawhtling ngei tura pawh ngai ta ila. Tin, a dawr hi a lo pan ve ula, a hmunah pawh rawn kalin emaw, ama kut chhuak la phiar dangdai tak tak te hi rawn order ve hrim hrim teh u. In inchhir ka ring bik lo. Tin, kei pawh hei kan channel tam zawkah hianin react ang zawng te kan kal ve thin a. Chumi hunah pawh chuan a la phiar a kut chhuak ngei hi hak kan rawn tum ang. Kha kha kan hma lawkah hian kan hmuh ngei pawh beisei ang aw. Ale.